December ni somni sang ni somni panga akan zo nu chuan Mizoram Chief Minister tumnga ngot lo chelto pulal Thanhawla nupui Lal Riliani boral thu in zoram dung lewang afan lai khan kum sang ni somni pani MHP day voi somli pariat na pola ka thuziak puan ti chu ka hrechuak zok maya engdang wang ni lovin kan pi za taki he kan Mizo Hmeichhe te Puanbih za puilo le chuang taka in bela chawisangtu Mizoram mai ni lo India ram le kovel mun sang azin wa velna hun serman na mai po ni lo kalkong lir thei ani emo thlo na emo po ni se kong tluan maya kan Mizo thuam Puanbih nge in bel zia thin ani thu apasal nge in vuina huna asoi chwa tele amma he kan nupui ani na wangin min vong tak ania ain jen rama te po khoya po khober khoi ya pon kalila sa pramate se komor boi mun thor rawate Mizo in China lo he chuan ai sei ngai reng lo ani keipo in he ka thuzia ka po aming ka Thailand nge mai kan sun ta mai hi ka ui ema chu wang chuan ama hria rengnan le thlan ti in he ka thuzia puan ti hi apol liawin ka lo chiar chuak dona kan Mizo puan te kan no ngaihlua zuala chuang taka kan bi war deuh theinan kan pi za tak Lal Riliani pualin he video hi ka hlane ole ilo chiar tanang puan ti hian zia chi sang anei thei ome tuna puan ti a kalo soi hi chu Mizo Hmeichhe te na kan bi thin soinan kalo mangdon ani Mizo Hmeichhe te hian enghuna tang khan nge puan hi kan bi emo Mizo te hian puan chi sang engzan nge kan nei ti lam hi ka soitum ani lawa pathian in Mizo te hi nama min lo siamin in chei moina in cheina moi tak mai min pe a chung zinga chuan Hmeichhe te na kan Puanbih thin po hi tela chu Mizo Hmeichhe te na kan bi thin puan chung chang hi thiamang to ka han soi ve ka tum chu ani Mizo Hmeichhe te ni na tilang tu poimo le moi tak mai chu Puanbih hi ani kan ti theyang hei aya poimo le langsar en mai po Mizo Hmeichhe ani hi han ti theina tur thil dang langsar hi kei chuan han soi mai tur ka hreu lo mai hetiang ta ka poimo ani ti hi keipo hian tum main kalo ngai to ngai reng lawa Mizoram Sarkar General Administration Department Circular Memo number B 14015/10/2015 de ni som pasari tharuk sang ni som pakwa thu chwa chuan Mizoram Sarkar nuaya Mizo Sarkar na thok zong te ni lai ni apianga kan nam inthuamin bela office kai thin tur ti thu alo chwa atang khan Puanbih hluzia le olsam taka Mizo namzia tarlan theina ani ti hi tun thlai khon huwa hian kalo hre thiam ve a chu wang chuan angai lut ngoi hian ka hria ani kan sarkar za tak hian hetiang thil ro pui tak rot chhuana chang alo hria hi zofa ti tan hian aluin valo tak em hetiang hian Mizo thuam in bel hi lo ngai poimo in thu chwa te hi lo siam te lo se chuan tunang kan din muna hi chuan tuma in office a hian kan Mizo puan hi kan bi pe in arin lawe achan chu ke kortlon te angin du da taka han thut te le han kar te rem ve vak lawa tin khwa alum deuh phei chuan ati lum pha deuh emoni te kan ti thina amai ro chu ani na taka chuan khing kan han soi ho te khian Puanbih hian khwa ati lum pha lawa chet vel po a hriom pha chuang lo kan ril ruwa nuam lo le hriom riawa kan hriat wang mai ania kha le chen kha kan pi le pu te huna po inthuamnan in cheina le na thonan an lo mang theya tu na taka a hriom na tur hi alo reng lawa kan ril rulam wang ani nge yang khwa alum tak hi chuan khoi mun po hi aluma engthuam po in belila alum thawa engthuam in belma hian ati vo pha tak chuang lawani ti chu kan traffic ome kan tlei rol chwa hlim te kha chuan engpo ti donila khoi muna po kal donila
englai po kanin cheina thuam inbel kha meiche puitling tan chuan korle puanbih kha animeya chu wangin puanbih kha han soi moya han soi nom kha athulem lawa tunnu khovel mun la jokte kan tloa kan thlir phak ve nu ero hi chuan namdang khothlang le khochak lam emo in cheina hian min lo hne ema khovel in cheina thar ber hi kan inthuamna le in cheina chu alo ni ta chu wang chuan kan mizo puanbih hian kan rama nge po hian mun achang tlem to em ani heng biak in khwar in le in nei na mun te hi Mizo Hmeichhe te chuan Puanbih nge na mun tura kan ngai thin ani a heng muna te lo phei chuan Puanbih tura po kan ngai to lawa tin heng kan soilan in nei lom na a te po Puanbih lawa ke kortlon ponfoen le korfual hak mai te po kan cheng chauta zela kan Mizo Puanbih hian kan Mizo Puan hian bi alho kha ta le mai ani chiat ni thatnia kan kalte ni lo chuan kar khata hian voi khat pathian ni in khoma puan kan bi ba khi chu kan Mizo Puan hian khoi chet alho ta meu lo pathian nia kan in khom ngai lo phei chuan kan tan Mizo Puanbih na hun reng a om lawa kan puan nei tren trun ringot thi kan tan enge sot na omang le kan rula ro nei mai emoti mai tur anita chu wang chuan heng lo thei lo na mun ni a kan thria ta te phei hi chuan kan nam in chei kan choi san na le Mizo Hmeichhe kan ni tarlan na thaber mai Puanbih hi keini Mizo Hmeichhe te hian i chom nung ze te ang u kan sarkar hial pu in kan nam in chei na pholan le ngaihlut min zirtir hi thathlot mai chu wang chuan keini Mizo Hmeichhe te hian nam in thuamna Puanbih pathian in min pe ka wanga lom takle chuang tak chungin in thuamnan imang zelang u keini puitling jok te hian kan tu le fa te he Mizo Hmeichhe ni na lan tir na lu le moi tak chom nunga war deuh tur hian kan zirtira kan ti mu hi apoi mo hle mai tuna kan om dana hi chuan keini nu le nula te hian kan Mizo Puan hi in thuamna nuam lo le hriom tak angin kan tu le fa te hi kan mu ngai tir tlat awang hian he ngai dan thalo tak thlak tir tur hian mo kan phur ani ti kan in triat angai hle mai keini puitling ten hetiang ril ru kan putlat chuan kan tu le fa te phei chuan an ngai le zol nge yang kan namzia choi san na nipa fomin heng kan Mizo thuam te hi choi sangin ingai hlu le zolang u namdangin minron in bel sakton silawa chu wan chuan keini zonu le lanu te hian Puanbih hi i war sawang u Lal Riliani pulal Thanhawla thiannu nupui hi he mi konga chuan zofa zinga chuan afak omlo tlak mai khoi muna pokal se eng pui pun hun sera potel se kan Mizo Puan nge mai bi in moi le nal takin ain lan thei reng mai thin kha keizong ka faklo theilo voi khat chu election don ani a flying squad a ka telve a campaign omna pianga kan pi magistrate thawa kalve in dan phallo thilti te annai MT en fein kan zui ve thina kan CM lui te chu baira bilama campaign in an kala kan zui ve zela he mitum po hian piri i chuan zin veiwa na motor ko nga po englai pon Puanbih in fel takin athu at reng kong tluan maya hei hi mita ka mu le ton nge ani a ani ang miro pui ke kortlon moi le nal du in bel thein kan Mizo Puan nge mai in thuamna na amang kong tluan thei mai kha kawangai sang tak kong la kha achia ina khu em mai le ngai la ton thleng hian ka thei Nghilh theilo ani pathian in Mizo te hi nama min siama tlem te le chimral ol tak tor akhongai na wangin hum halin kan oma ama kan thana kan zui thina wangin malsom na chair sen lawin min vura kan Mizo Puan ming nei rang te po moi lutuk mai min pe a he khovela po za pui omlo chu mai ni lawin chuan om tak jok min pe a them thiam na in min vurin Puan ze moi chi rang thiam na min pe zelin tuna kan in khom na thuam no abikin Puan te hi amoin
khovel mun danga inkhom puya tan po achuanom tak zok vek ni in ka hria keizong hetiang ang in cheina puan moi tak tak kan nei hi ka chuang ani anei theifa te hi chuan kan chet velna puipun in khom kan nei na mun tina te hian heng kan puan nal tak tak te hi bi in pholan nan mangila iwar sau teng u office na thokkal thin nu nula te u kan sarkar za om takin alo rot chwa lutak mai ni lai ni apianga kan namzia lan tir tur hian kan puan je moi tak tak tenen hian office ikayang u hei hian kan veivak min muwa kan office lo dor thin kan Mizo pui namdang le ramdang mi te nena Mizo Hmeichhe kan ni ti soingai lawa kan lan tir theina thaber mai kan nam ngoi renga ka choi moi theina olstam le thatak hilom tak le war takin itoi hlo tlingze lang u chutiang bokin ramdang hlazo kan zin veiwa na tu man Mizo an hriat lo na mun ami te tan he kan Puanbih mang hian Mizo Hmeichhe ka ni ti ngoi rengin ilan tir thinang umyang Mizoram Mizo tan Mizo Hmeichhe ten Puanbih i war sawang u